รักษาทาราวสวลเจนจิลหิมาลายลาโคเตตักเตเตอมนะซิมลาจวนเมเชโนบังปักหัดรักษาจัวมาจิลไลฟิงเลเทียมไทยลิมไทยตะกันียอาชุงทะเลอาเชียนเตปอจวนอันกมเงินอันไงนะลมเนอันนี้มาเซรักษาจูขบุยปนลมาเบียกอินเราสันโตอัตโลจังเจียจวนอันุนจูอินทางดังนำนัสตะเรมายาเฮเบียกินฮีกุมจับิตัมตะกัลตาขมิปุยเตนโดตอันปัวบังนัสตักเลราบทากตะกะอันดิริยมเลอันสวยสักลุมตักทาราวผู้บลากดูนั่นเลเทียนริมนาขัดจวนอาเจนจิตลัดนินอันสวยชีนะรักษาจวนเต็มปุลชูและเชเวรพันนายจวนทิลมักตักไม่เฮียนเองโมบรวกริเลอีปิกตักเฮียนอามาจูจุยเริงเลเจมเวลเริงเฮียนเรียติจวนนักนาจวนรักษาจวนจูเต็มปุลจูชัวสนตุมตามาเซกงขาร์จูปนมาจวนเอาอินกัลตักมายาเต็มปุลชูงาจวนอัตังตาริงไม่นี่ลาวท้องตะกาวมลายจวนวุยเลขดาอันเบงบุลเซตาจวนอราบลักเลทรีบายตักไม่เฮียนกตากเสียมโตเจตีรีจูเฟตทุดมายาจูเวเลอามาจวนเองโมมูเทสินเอาทัดจักตักเฮียนรอนมันินอตักสับปุ่มไม่จวนอาฟันชัวเวกไม่จวนเรียรักษาจวนดูลวินจังนัสเลมาเซอามามานะลูกคงตูทาราวจูอาจักจวลเศร้าเฮียนเรียตามูเทเราจักนมักตักจวนอาตักสับปุ่มไม่จวนอาฟันชัวเวกเฮียนเรียอาตักซาจูอาทุนุนเทโลขบนาซาจวนไอน์เฮรินไอน์วิลโกยนัสตามัยเลรักษาจูอินาโหนัวจวนอาชุงเตจวนอนุจังเลอเมเซียอินทาเข่งจูอันมูไม่หาลบวะรักษาจูอนุจังจูอินทาเข่งลุกินทิมริมนัจวนขัดอาตาลบวยนัสเลมายาอาบุญนายกลเปียงเตจูตรงกำเฉตักตักจูดาเราอ่านคุมินอโลฮาวินอมจนีเราเฮียนรุ่มตักินอเมล่าอโลรักคุงวักไม่ชีนะอาเจนปุยเตลันเชลมไลนนายเตจวนจุดเตียงรักษามีเฟลเลนุงจังงอยจอยตั้งไม่ทอกเลขตาอินทาเข่งตันลุกไม่จูอามากันตีนังไงนัจูอันเชลโลเคราสินอนุเลปาติมังอังจวนตัวชงปุยเทียมประคัดจมูตัวรินอันปนุจอันช่วยตาริงดมายาจูปุยเทียมจวนรักษาลูกคงตูทาราวสวลจูโนชัวตุมาสักขัวปุยทุนเสเลสังสังเตฮาโลติสักมาเซจูทาราวสวลจูจักเลมายาปุยเทียมินโนชัวตุมาเบนจงเตจวนเองมาจเนลวินรักษาดันจวนชัดลำไอนจวนลำจูอปันเซลโจเกมติตัวเห็นตาเนติจวนเบดงตักจวนโฮเลตานี่เลียมเจนะรักษาดินหุ่นจวนเนียมลำจูอปันจวนเศร้าไม่ทารุมโถเตจูอจิงทาระนวมจูอติเลมติตัวเฮียนอชุงเตปจูอติบวยเลียจานมาจวนรุมชุงอาจวนอากลกัวละเอาชวกเจียมไม่ชีนะบังเตจูอเบงกัววักไม่ชินบกอาช่วงที่มังอังเลติงไอ้นักเสียเราจวนอันพนุจอันจานไม่ยังที่อันเราเนี่ยไม่ยะเอ็งติงตีตัวงเออันเสด็จสีเราจันขัดจูรักษาหนูในปามุตุยไลจูอันหันหาจวนอันพนุทอมเรติกจูอันไงชาลวินารูมาจวนอันว่าเอ็นดิกามาเซอันพนุจูอันมูโจโลบางจวนอารมณ์ช่วงเตจูอุลุกตักจวนอันจงอินอันดับกัวละมาเซรักษาเร่งจวนมูโจตลบนี่ติจวนอันพนุจูอันมูโจโลไม่ยังตีเหลาตักจวนอินจูเหลาทงตักนันตับปะมาเซขอยามาลบะจุดยังมังอังตะกาวไลจวนโฟนโคลมักตักไม่จวนตรงตาอริจวนตัวนาจวนรักษาฮิกตานิโตตินารอนสยาโฟนจูอัตบเลตันงดไม่โกเลตเลอันหันตุมโปจนมักตักไม่อันเป็นหลังไทยตาเร่งลงไม่อตุจิงอาจวนรักษารวงจูเบียกันเราสันตัวจวนหัวอามิดเลตักษาจูวูรินวัดตะกะอันเจียนหวงไม่เฮียนอาบดคงเวกเฮียนเมลไงจูดินตักเฮียนเมลกู้มายาpolice จะช่วยเจียนหน้าจวนเองมาตัวท่าในโมนูมานูช่วยเทนตัวรังจี evidence เองมาหมู่ตัวรมลว่ามาเซตัวชูมีเตโรจนรักษาจู
temple la tharau chual chuan lu khungin ati buayanga athatta ni an ngai veka ti chuan temple chu arei tak chung chu tu man an tlo po thelo turin an khar ta ni khomi puite chuan a chunga om tharau sual rap thlak tak temple le chevel chenchil tu phuba lak du na le thinrim na khat tharau sual chungchang chu hlauna le maktina in ko box si chuan soino mantina hun lai chuan mi te ti ti tui ber atling hiala biakin chunga lut ngama piang te chu raksa ang bokin tharau sual chuan manina zuyanga athat zel don ti an ria an hlau le hlomani chuti chuan raksa ye tharau sualina alu khung dan le athi dana thon thumak tak tak in phum rom chu mi te chuan tun thleng pon an na soi renga kumtam tak nuwa paranormal investigator huaisen takle rin tlak tak pakhat chuan biakin rausan to chu chui chiana fan kwal chu tumta state of the art gear manga in thuamin raksai thina phena thurok mak tak in phum ro chu phau chuang yan tumta tlat maya biakin chungan lu rol chuan an rina thazam te chuan engemo borok vot tak le ngainat omlo zathian chulai mun chu atuam khatwek ni hian an ria corridor thimle vaibut tam tak omna mun chu uluk takin an tap tranta paranormal activity chin chiana engemo thin mak tak lo thleng tur chu mu anin be sein an zong tranta ni ma se biak in chung athu zong an lu chil chuan an mani chau chu mun om chu an lo ti an re chuaka thomak tak tak tlan kwal ri le ke pen ri in chung donga inum kwal ni om tak tlan kwal riang te chu an reta room chung le bang thim lai te chuan mishing hlim thale ruangam ni om tak ronin lar bole zoi thin te chu an muta zau mai le investigator zinga pakhat me cheno pang priya e chuan launa mak tak mai chu nei chanta ama chu thli reng tu anom ni mai hena ria a chebel borok po chu aron wat zual sau ni hena rebok voile khata priya chu aron nging loi maya raksai man tu tharau sual bok chuan aron lu khung ve ta ni ataksa chu athunun thailo khopin engemo chuan ron thonunin ngaraksa yang chi cha taksa chu ain herbial koi soina satamaya au chuakin chuate chu bengin ake te chu aperawak wak mai bok investigator dang te chu an hlau thong ne maya priya chu thunun an hantuma ma se achak lutuk an kuta tang chon tal chuak thutin biakina tang chon atlan chuak ta dai maya pon lam thim thang lama cha pil bo ta ni atu zinga chuan priya ruang chu kumtam takalta raksai ruangan huna nge chuan an mu ve le ta police te chui chiana le endik na chi sang sanga te chuan ama mi ang bukin engma tual thana no mai mo no chui ju the tur thil nu chi engma muan nei lova ma se tual chung mi te chuan priya I po chu ma na temple chunga tharau sual phuba law tu na le thinrim na khatla cham reng chuan ti buain ati lung ve ta ni nge yang ti chu anrin dan nget tak ani mi mai ni ti chuan tharau sual phuba law tu na khatle mi te nun na lak sak thin tu chanchin chu tun thleng po hian an na soi reng thina keini minung te na kan ria thiam lo le kan sil pia thailo tharau sual thil ti thena na sa tak nei chen chil le ti boi lo om zia le rap thak zia in ria tir thanan le inven film khorna apoimo zia lang ti na thon tho tha tak alo ni ta ni asylum phubala tu tharau Massachusetts khopui Denver khopui mu hil taka chuan asylum rausan to pakhata dinga chu tharau sualin a chen chil nia soyania asylum hian history thim takania damlo dam tak thina mun harap thlak tak taka experiment an nei na le mishing ni na po inza saklowa diklo taka in kolna munania thuthanga chuan damlo masa me che pakhat Elizabeth chu diklo takin mia nga puni wangin asylum a chuan da luta Elizabeth chu mi fel takle ngoi choi tak mingil nei le zai tam takania ma se din mun khir tak le ti du dana rap thlak tak takator te chuan aril ru le taksa te chu angong na sa hle mai zan khat chu Elizabeth ril ru pim tak na sa takin atla niama aril ru abuai na sa damlo le staff engemo za ta thata atopa chuan man hania solitary confinement sela khungania
chuta chon mak tak main athi chunjom ve ta ni ma se Elizabeth tharau chu cholowa minung te chunga phuma lak duna chona khata atharau chuan asylum chu aron ti boy than ta ni damlo le staff member te chuan Elizabeth tharau ang maya ren la thin chu an mu thin thoan soya mitam tak chuan anomna asylama tharau sual om ta ka bang chuan an lawin an ril ru chu boy leya hunakal zela he asylama hian tamlo le staff te chu chinria lo le chan omlawat hi an tam ta ke ma wangin a minga cheta hle maya damlo te chu mak tak tak nan thi fo mai bok staff member te po chuan an hlo e ma wangin in rilok na omlo le engma soilok nei lovin an bang de ovek maya tual chung mi te po chuan Elizabeth thinu na tuar tu te zinga chuan an tel viang ti an hlo wangin asylum chu pumpel ram an du thina ni mi huai sen tak pakhat paranormal investigator mark chuan asylum chanchin chu chui chua ka thorok thim tak in phum ru om te chu phau chua tumta ma ka hi investigator thatak le rin tlak takania ma se ama luka athil ton tur tharau sual tak ma chon tur chuan alula in pelo na sa lo ni ma ka chu asylum chunga alurwal chuan engemo boruak hian haron thama voda tiwang chona khuwa te chu asik erina hria thilrim chetak engemo toirim na satak chu anar chona hria zoite a phun reser thom ni om tak te hria ti chuan ma ka chuan asylum chuan investigation chu atranta thomri lo chhuana te chu azonga voile khata ma ka chuan abengula chuan thomri bengcheng tak chu hriin orap tak mai hian ila theilai hian tlan chuak ro aron ti ri chu chiang takina hreta ma ka churang takina in her kuala ma se anu nam le room chunga chuan ama lo midang tu ma mu turanom lawa chu thomri chu chebel room zong atang chuan aron ri chuak ni hian a hria banga te chuan a khok chum ni hian a hrebok maga hlau chuan asylum atanga chhuat chu angai ti hria ma se chuak tura hoile chana dara chuan kudvot tak mai chuan aron won ni hian a hreta a hanin herkuala chuti lai tak chuan Elizabeth tharau ang mai lang chu anunga tak chuna lo ding thim khop mai le amit meng chu lung al thayang mai na duma a mel chu thinrim na sa tak payang mai hian en her koi soi na samaya a mai te chu adang vek maya thisen jam te chu alang chiang hleya ma ka chu voile khata tlana han tuma ma se a ke chuan chuata chuan azunga kai tai moti mai tur hian ading tlat mai Elizabeth tharau chu aron nui then thu maya anui thom ngai nat omlok zet chuan ma ka tirila chuna thama amul thi te chu tinga a khur chena sa hle maya voile khata chunan kim mai chu aron thim ta khup mai le ti chuan ma karwang chu atu zinga mi te chuan ama anjon nalama asylum chunga chunan muwa damlo pakhat pintana chuan chuata nunna nei do lo ti hria taka alo mu khong reng mai chu an mutani police te chuan ma ka thina chan chu chui chuangi tumin an ngai tuana le an tha ten senga an boina sa hleya ma se tual chung mi te ro chuan Elizabeth tharau chuan phuba la in tual chu aron that le ngei nin an ngai thup mai thong Dr. Lia Baudan mak tak mai chu psychiatrist lar tak Dr. Lee chuan Denver State Hospital chanchin mak tak mai chu ngai ben fo thina kumtam tak chung chu asylum hun kal to te chu alo zer chiang to thina damlo record then khat te chu amu chuak nual to mai staff lui te ho po chu interview te po alo nei pui to boka kumsang ni panga khan Dr. Lee chuan azir chian na chu ai changtlung zok la na sa jok chuna beya asylum rausan to te a chuan solo investigation mei ngei turin rel ru cho CM tani ti chuan Dr. Lee chuan asylum chunga chuan dar ka tam tak chung chu huna manga hol cheto taka te chuna kal kuala midang tam takin anno soi to thin paranormal activity thlen thin na tele a thlen chan nia lang fin fina thatak te chu azong kual velani niatlak tran tia chuan Dr. Lee chu in pe atle phur takin asylum chunga chuna thureng to mai asylum tharau sual na thochi sang thleng thin tele a thlen chan chu chui chuak nge atuma aman ruwa camera le audio recorder te po chu man thei mai to chuna CM sa vek boka
do thei takin thil thleng tur chu nga ta tok mai ni darkar enge mo za nuwa chan doctor le chuan thomak tak tak phunri te le ke penri room chunga inum kual ni om tak te chu hria amit mu pha kil khata chuan lim thani om takalang boru karon kang chho ni om tak chu amu thoi zoi nei hria ti chuan aril ruwa lau thona chuan zo lampan zelin atha te chu akhur chena savio maya ma se doctor le chuna ban san du chuang lowa asailama thil thendan le a thlen chan tik tak le thudik in phum ruam chu phau chu atum tatlat mai ni zante alo re dewa chuan doctor le hoi sen na chu atla niam trana ama chu en ring tu le thli ring tu omang mai hian ain hria thomri le kepen ri te chu benga chuan ari ring to kher mai le room chung le corridor ate chuan tlan kual wak wakin thom chu ama ai chuan anasa zual sau sawa thole khata doctor le chuan abeng bula chuan ongai nat omlo zet le 3/om tak chuan heta hian iron kal tur hanila wasin aron ti thut maya doctor le phuna chal tuk le hlaw tuk chu ain her kuala chuda chuan tuma mutur nom chuang lo chu thom ri cha benga chuna khok rum maya chu thina riat nuwa phei chuna hlawna chuna ma chu apum chuna fan chuak tawek mai ni doctor li chuan chulai mun chu chuasan a hun to tak zitani ti chu hria aman ruwa te chu ada khom sok soka asailama tang chuan man mo takina chuaka ma se kotlera thendona che chuan ada hnungna ma chuan kutbot tak mai hian aron chel thuta a phuzok mai doctor li chuan chu kutbot tak mai chu han phi thak suk mai tuma ma se chu kut achak khop mai kutbot tak le multher thor chuan asylum chunga chuan anuk let le ta ni room chung thim le thu zo ka chuan nuklu ta zela atu jinga chuan doctor li kar chu asylum pona ting chu mu ni ma se doctor li chu khoyama mu turom lawa search party te chuan tira doctor li ai ro chu mu zui tura om talawani police te chui zui na le endikna chuan engma nu chui zui theina tur engma mu tur alang lawa tual chung mi te hatam zo kero chuan doctor le chu asylama phubalak na tuar tu te jinga chuan atel veta ni nge ya angai nget le ta mi mai ni doctor le chu elizabeth tharawin asylama chun kumkhu mu thei to ngai lo turin a hruai bota angai nget le ta bur maya doctor le bodan thuruk hi Denver State Hospital chanchina thuruk chin fellow omreng jingami alang yerengani tin tual chu mi te chuan asylum chung ne chevela elizabeth tharaw chu phubala duna le thinrimna kha chuan ala cham reng nin hun rei tak chunga tang to khan ala omreng lian nga ya a holalut nga piang te chuan phubalak na chu an tuar zel nilan nga ya ni kumsang ni song khan khopui to tu pol pakhat chuan Denver State Hospital chuasan to chu tlofan kualan tuma he pol hi me cheno pang sarai kai hruai ania in sakhlui to le luatu omlo inram hlui to te chu fan kula zirchian antumani asylum chung hol chemek zinga an kalai chuan sarai pol te chuan asylum kharani nuwa khoilo angai om pindan pakhat chuan muwa chu pindan chu tamdoi mun ra hlui damlo record le asylum hun kal to rei takatanga thil hlui dang te chuan akhata record chu uluk zoka achuilai chuan sarai chuan damlo elizabeth file pakhat chu muwa file hian elizabeth rul runat na le a dan te chu chip chiar takin talan ania atopa chuan asylum ti du da na sa takawanga athi dan po chu talang ani bok sarai chuna ma chuan pindan tang chu afan chun zom zela awmna mun achung mak tak mai ril ru hadam lo tak le borok ipik tak chu a hre tanta zoite te phunri le kepen ri ti chu a hre tana sarai hlau chuan pindan chu chuasan tumain herlai chuan a minga kautu om tak chuan a hria a in hera a hoile ta ma se tu ma ru ma chuan mu tur mitang anam lawa sarai makti chuan oriat na lampan chuan room thim le ril zok lampan chuan lu ta sarai thian te chuan ho hun ta ka chuan an kim vek remoti in ngai thatakin an ho san maya ma se sarai chung te chuan an fanu chu aron ho velo thu chu report in rang takin sarai chu an wazong le ta rei tak an zon nuwa chuan sarai ruang chu pindan pakhat chunga chuan mule ta amit le arwang chu vor wat taka chiang mai hian
abot khong maya police te nu chui chian na chuan tual thana nu mai mo nu chui zui na tur evidence engma an mulowa ma se tual chung mi te chuan Elizabeth te chuan phubalak na chu na top san mai lovin ana tho chun zum reng nin an nga yani Smith chung ko thina lung chia thak tak mai chu kumsang ni somkhan Smith chung ko hian Denver's Massachusetts in thar an lua an chevela thon thura thak tak chanchin chu engma an relo an cheina thar hi Denver State Hospital hlui omna mun kiang maya sakania atira chuan chung ko chuan anin chunga chuan thom te naw deuh te chu an re thina kong khar te chu an mani in aronin khar le tok thina thi tho engma in chunga chuan aron lut ngai silo bungrua eng mote chu amain her kolin chuata te chuan aron tlale tok mai thina ma se ngai ben le beng khon zui du lem lovin in hlui ri le thompa ngai thi tho wanga in siam ni mai tura an puliam mai zela ma se hun local zela thilmak chuan zolam chu pan zela an chung ko chuan jana ma chuan thomri le ke pen ri te chu an reta fo mai anin chunga te chuan lim thladum ni om tak te chu an mu thina enge mo hian khoilai tanga mo hian athi reng thin nin an rebok hun local zela an chung ko chu pakhat te ten mak tak tak men bo thina an pa ber jona chu bo ma saberina tu chu annu Emily chu hania naupang James le sarate chu mak tak main an lahim rama police te chuan chung ko bozon nan tholai chuan anin banga te chuan thoruk in thop mak tak tak in ziak an mu chuaka thuziak te hi Denver State Hospital adam lo hlui Elizabeth thuziak le horop te nen ain milin ainang le thin mai police te chu he thu boi wang le athil mu te wang hian an buai thana ma se tual chung mi te chuan Smith chung ko chuan asylum phubalak na ra thak tak chu an tur ve ta ni an ngai mi maya asylum hlui le ambula a chebel chung huna kalngama piang te chuan Elizabeth thinuna le phubalak na chu an tur ta zelani Smith chung ko thubuai hi Denver's Massachusetts chanchina thil thengra thak berpol le Philadelphia thelo te jinga mi alang yeringa tin tual chung mi te chuan asylum hlui omna huna phubalak na thlen thin tu tharau thin rim wak vai chu tun thleng hinala cham reng ni an ngai ani atoba chuan asylum building hlui ram to tak le chebel te chu an ti chia ma se Elizabeth chanchin le atharau phubalak na tri bai om tak le ara thak tak thon thu chu mi te chuan an lai hlan chong zela thingtlang lama ain la na mun an ti chu report te chu la om zeu zeu rengin chen khat phei chuan zan thim taka chuan kholaya an mani chu an kal lain phun ser ser le oring lowa betu an ria thu te an soi fo thin ani Elizabeth phubalak na thon thu hi ahun na le tu nu thleng po hian America rama tharau na thona thon thumak tak chui chua thelo hlom le rap thak tri biom tak ni boxi mi tena an ngai ben ber pol ala ni ringa a thon thu hian mishing te rap thak zele nun ron zia kan mishing poiten na lut lo le enga ma ngai lowa rap thak taka nunna in lak sakna wanga ara chuale among rap thak zia min shen non tina tan a thahle ani chuwangin Denver's Massachusetts ikalani chuan man nai asylum umna thingtlang chu pumpel ni yang che chu thingtlang huna chuan Elizabeth tharau chu alawa kual ringa minung te chunga phubalak tumin tun thleng po hian alawa vai ringani moltu tharau by PJs heng thil hi kaphua chopan ni lowa thil theng tak tak ve kan ni ti kan soi masadua atong ve to po kan ngein karing enge anni tak hriat an ni lowa ma se min mul tla thin tu tharau enge mo hi chu anom ve hrim hrimani eng tik zan nge ni tak chu ka hreta lo kanu le kanau te pathum nen kan mu re thriap to mai kan mut ma po enge mo ni tak local tura kanuin angai tlata wangin kaparam ria hun chu fulowa ti le mai bok ke chu ka khuma kamuwa kanau te pathum chu khum pakhat an mu boka an khumpi achi achuan kanu chu ama chu namu poka zan chu ala reilu tuklova are thiap lai chuan kanu hian enge moni tak amoni karing aron tho chuak lon chu a hlau mele em maya hetiang taka kanu hlau mel hi kala mangai mi lova mak takani
กันเอาแต่เน้นจวนกันอุจุกันเน้นทับมายอันนี้จวนมากังไอทัดให้มีอารมณ์ไม่ตีนกันลำห้อยจวนอารมณ์สวยชวกตัดล้นมายจุดที่ยังคบอันเหล่าเมลกับหมูจวนมินติเหล่าเวโซเวกันนิเบอร์ไม่กันอุจวนโปนัดชัวกะกันบุญเล็กเวลเตจูเอ็นตัวรินมินติตาริงดไม่นูเตเบรินอันเหล่าตัวเมียวไม่สีจวนเกยไงโปจวนรูตักจวนกันเหล่าเอ็มมาเซอาฟาปะอุปเบรกันยาวางินมีริงะเหล่าตัวระมินดามีไม่ติจวนโปนักวัชัวกะไลท์เนนักหันชนกวลเวลปุยนเอ็งมามูตัวจูอมเดร์ไม่สีเหล่ากันกลมทั้งกันเทชุงเซนบุกตักละมาจวนกะจุกละจุดีลายจวนตุเวรจังเฮียนอันนี้จวนมิลาวเทียรับไหมเทชุงเซนบุกหน่วยกันลุดโดนไล่ตะกันชุนเจจวนกันอุจวนมิลันเอาตะตัวมายมาลูกชาววัดรบอารอนตียเหล่าตักสีเหล่าเมลเหล่าตะกะหันดินลายจวนกันอุจวนหลานชัวกะกะลำปันจวนอารอนหลานขัดวนไหมกะบ้านาจวนมินหัวนะมินนุกชาวตะดดไม่นิจูที่ลมเสียเรียดจูอาหารดุง่ายไม่เลยอินช่วงกันหันลูเวเลยอาจวนมันโมจไม่เฮียนตาปาจวนเมนุนงาละอาโครซอยไม่บกอาจงบาเดวนกไม่บกะกันเอาที่ปฐุมเหล่าจวนเป็นแต่ละจังอินอรุณหลานชัวกะอามังอันข้าวดุง่ายไม่เลยที่จวนจันคู่อินตาปาจวนกันชุดไลวาร์ตาริงดไม่นี่โคโลวาร์เวเลยอาจวนกันอุจรจงชัวกะหัวนักกันไล่เทชุงเซนบุละลูกกตุมนายเวลคานกับปีทาราวเฮียนมินมันตุมามิโนจางไล่จุอารมณ์มุทัยฮันิโอเมจุดที่งานสวยโจเวเลยอาจวนกับเราจุกลูตั้งตีจุกับเราเล่นหน่อยมายลูที่ลังจวนเอ็งตินตักมิโนเทียงโมกันเทชุงเซนบุกลาจุอาชาทำไมเสียมักเวตักจูนี่จุมิจิงอันนี้รันชัวเจจวนกันเขาอวยไม่อินโฟร์เมชันเซ็นแต่ละจังอินกับปีบรัลโถจูอันนั้นพวงตานิจูกันอุจูให้หัวละกับปีที่ถูอันนั้นปวนจัวเจจวนอัฐอเวงตาหกมายเป็นดันละมาจุนลูตากับปีตัวอินละมากัลตัวอินเสียมจัวจวนอากัลชวกตาได้ไม่เนี่ยกันลุยกัลนาไว้ขัดจูกัดเชียนก็ไม่บิกตักเตปานีรามาเลจัวเตเนลุยกันกัลลมสังหามันตัวมันรัวเลกันเกนเตจูชากันตีนกันลุงจูเอาไว้ลังเล่ลมมายลุยกันเห็นหัวหน้ากันมันด่านตัวเตเลกันรัวมันเตจูกันหันสวยทะเจละลุยกันเห็นเจ้าจวนเองนี่เจ้ากันเชบิกลาวะกับบุลาจวนตัวมันอมตัดไม่เฮียนกษตาอันนี้ปัจจุบันหันสวยช่วงอุจิลานินกษตลาวะลุยตัวล่วงลายกันหันอินจวนเลจงหินาล่วงนี่ไม่เฮียนกับมุดลัดมายอันชาวจงลุยเลียนตักไม่อันล่วงไม่จูมักกัดเล่มายอันนี้ปัจจุบันจวนจูโปจูกลาสวยหลังดูจวงลาวะเองชันเลี้ยงตีเฟียตัวมินลุยน่าลำเนียกเสียจูกับปันตังงัดมายอันนี้จูกับบุลาอันกัลเวตางกัลเวตาลูปกเสตโอลาวะตัวล่วงลายจูกับเอ็นปาเซละกับกัลเซนจวนกับไอตัวเชียงนิเทศกษีนั่งลาวางินกับกัลนั่นมาจนกัลเลตาลิปขตาเฮียนนี่ปันหิจนสังหาจนลงมานะอันเรารักเจลจูลไม่จุดที่งานอมนั่นเลยกับหันโปเชียชวนปางไงตะกินกับอมเลเทตานี่ลุยน่าเรมกติค่ะลุยมงลำจูอารมณ์นิตาได้ไม่นิจูตุยค่ะอะไรจงลวงอินกับมุดลัดไม่เสียลุยน่าเรมมตีนลุยมงลำค่ะโจทย์เจลตายละเองทิ้งเอกจุกตนตากังเลโอกติเลนุโนนี่จุดที่งานสังหากันมันลายชวนสวรวลจิขัดวาจารวลเฮียนกันลุยกันละกอดจูมันโมโลเจตไม่เฮียนอันรอนกานะเชียนปรามันอาศัยรุขเฮระพอร์ชัวกะเปิดทักไงตุมนหันอุ้มจุยตามายอันเปิดทักเริงะใช้รุขเฮระอโลเกงเล่าจูอันวัวมาติงไอไม่อาริกทักจวนหัวจวนอารอนเลตโตไม่ดูนมุกันตีนูอินอารอนเลตตาหกสีโลเกนี่สังหมันโปจูกันโจละเมตกันจัวกันจอลเดวังหัวโปจวนกันเทียนป้าจูอารอนเลตตาเร่งลงไม่กันหันเอาวักปุยนมินช่างลวะลุยนาละมาชาวะกันเสียดวังินกันหันจงะกันเอาวักปุยนเขาตัวโจมตัดสีโลหลายลำนี้ลาวโดนเรียบป้าจวนลุยมองละมาจังเฮียนรอนชาวตานูมายาอามิตาเซนวิกะอาถ่วมโนเตจูอาหูเดอุลวมไม่บกกันหันเขาว่ากันหันเบียกวอลกันหันเบียกเวลปุยนมีจะช่างตัวเร่งลวะ
ngai chu ati thalo du ngei mai le zawa ngai thalo chona han thing nok maya chuta arama chuan nangni po hi atakim ni le chuang lawang ti ba hian noilam chu mel tangur maya bedon mel tak mai chuan kaming le zo ming chu a han kop ta chiam maya ambul mai om ke ni bahni tan chuan thil mak top kho katlingani riat thiam chu a har tu ngei mai le kanwa chuan min zui tu engemaw chu kham ka thlen chi chuan min kalbo san ta dai maya ma se kha matanga thliron tha chho buk mai ka ra khan mei chemang ang au thom hi aron ri ruai maya ka beng chhari nge po ka selo nimte chu ape thasel sul mai khamoi takni ma se kham pathum in chher chuan ani wangin a chhor do jaw zia chu alang thla thei veka sang takani thang kan kam na hun ka thlen chuan thangok a thale ngang maya kalak zwa chuan man mo zet mai hian ka kil le ta kham na mun ka thlen chhole chuan kong chaklama tang hian lung thil hi aron tla theta khuwa thim don nai to wangin engram sai mo ni karing ve maya ma se chung lung thil ron tla te chu omjenei hian aron lum hek reng mai ka han enchen fe nu poin engwange ni ka hre thei lowa chung lung thil te chu kong thlang kham lama cha liam thla zela kalpel mai tuma kan ka han tum chi chuan kong thlang khama tang bok chuan kallama me che au thom kharon rileta aw wak maya poitu chu aw chiam mai ma se ka changam reng lo chan chi a po ka ngai lowa ka lau lu tuk chuan tlan chiat ka tuma ma se nep thak ka ti ve deu wangin ka kal le ta zo ka ngodur thim khup noya mani chawa kalrak rak chu za du takani kin ka thlen chuan ka thil mole hria te chu ka pa hne na ka soya ani chuan kabulami kalve ka ti kha ka thla ni aringa kong ilo kian lawania alo ti sam et maya a chan ka zo chuan kan bula hian kan thla hi kalve reng mai kan hunga kal chuan kan ma thil thalo kan tong thina chuwang kan hunga kan thla chu kal ne kan hria chuan kong kena kalma saro ti thin tur atilia makkati khop mai kalkonga kham sang tak kan kalpel na mun chung ka thom hria te chu ka hril le chutinga ka hril zo chuan chu kham sang tak mai phena thon thu om chu soi chuaka kan khon la upave to tak mai chu kan kalna konga kham sang taka chu lo tla hlum to chunla chu mai mei thai fanunia tlangwal pakhat ne ngai zonga nupui tan po ne do ni chunla nu ne la po chuana soi to ma se chunla chuan anu kalsana pasal nei chu hre angreng hle maya anu po chon nei turina tiluya chutianga anrem tang nuwa chuan zan khat chu tlangwal chungte chon palayan tira pasal nei du ve boxi anu kalsna hre boxi aril ru boi chuan atu jinga chuakin khama chuan lo wazuang thla lo ni kapian ve ma thil thengani wang ke chuan chu chanchin chu kalola hre ve lawani kapa chuan chu khama thil thenga wang chuan chu khambula konga chuan mi ang kalngam talowa keini chu chunra thi no kal le ma saber kan ni thu te soi nge chuwang chuan sawan tama thangkam anum to ngai lo wangin chuwang chu ni kan thangkam kha alo khan em mai ni kanina piang khan kanok treu renga ma se chung thil theng te ka hriat nuwa chuan khama nei cheu thom ka hriat kha ka beng chheri mai ni lo ti ka hria ka hlau chu azuan ngei mai le kapa chuan chunla chu engemoni tak hian ti buai tu ne anga ya azuan thangna kham ko lung te chu a hamrang ne nuan maya a chhong khatna tlak thlen nuwa la thilowa a chhong ni na nu thatu chu anomani aring ber to ni a chan chu lunga akutin a thla a hana te chu anan thua soya a chhong thumna thlen chuan alu ru ke a thisen ne nuwa chuan a kai thanuan mai a thluak pervel bu amu theni a chhong thumna atlak thlen chuan ru te chu tliak de uvek mai to atia chudi lai chuan poi ho thing zain chunuaw thom no hriat chuan mi an hril dara awmna hmun etlak na hmun po kan hriat thei pha ta ni atia ni alainat omut mai chingpirnu thizun thom le thi tak zun tia asham te hian omzia anlo nei vek mai lo ni zanlaya chingpirnuin thi tak zun tia ram chuan mithianam ngei thina chu mithi te chuan an thi man an thla chuaka an thenam chung le khaten tlo kual thina
tar chak lo le upato lam deuh te chu an thla ruma than mo le chhevel an phang kuala an rum mut zel mai bok chung thlarum le thlarau ba vai thin chu kan kum lama upa te po hian soi turan hre treu ome heng thlarau ba vai te kan bula noma kan kalna hmuna pianga mino zui ve zel thin alo ni thla ai ri em ni kum sang ni song pali khan ka u ai sikula ka kal thina khati lai khan ka u kha thingtlang mizoram khotlang lama an post lai ani tuna chuan aizora tanga dar kar chan ve kal vel le ka aum towa khati lai khan zo in ve na sa thina anu pui then lung len lai ni bok nen kapu te chuan hetiang chuna thadon lo ve tin ai chu ke ma kal ri mai tur chuan ho tulam ten nge na khotlang hroi tu te lam point ani zu roi reng mai zirna pe hlei theilo ai chuan mino du zo ka ti chuan ka u ai kal tur chuan chu kholam chu ka pan ve ta ni khotlang lampang kho kala kal tam lo na hmun ani ya ambo ro ka u apin kaum thiam lo khop mai ma se kaum rei deuh hnuwa chuan kaum ve thei tam aya ka na po tha takin ka thok ve zela ka u ai hi kum chan ve don ka kala ka thona khuwa hi kholian ani lowa in somriat khuwa vel chawania khothleng aremin in fiam nan ngai na keipo kau in lua chuan kaum ve ngal maya kema thuam no tak tak bak chu ken lungai ka nei lowa bungra omsa chu karing ngal vek mai ni thlani ka thona vel hani ta ome ruatwe tlang na sat hun lai nia sikul kan kal ti lawa chuan kholai chu adia koi ne bok nen hante chuana khuwa chu ko lo hrim hrima ina chuan ka tom deuh chat mai ti chuan nilai tho tran ni tain ka hria julai thani ti kala hre bok ani za tak ka hre ta lowa tlailama chuan khuwa chuan zual ko chu an ron thleng ta tlat mai chu engdang ni lovin luikal lendeng tura chuak papakhat chu lui dai kayan tumna lama tal boin tuya atla lo ni azong tur chuan kan thok chuak tanga la an kalna lui hi lui lian vak chu ni lowa ma se tuya tamang ringa tui thiam vak lo keiniang tan phei chuan arwang po han mu be maila ka dai ngam kher karing lowani kan van asiamin arwang chu atlak na tang halo te a nol kara alo tang chu kan muta thuaya khodang po pun boi lo chuan kanin zon hole theida ni anina chuan arwang kan han thlena ama hi chungkua chom tu berania pa pani no pangte te an neya annu la kha tuikuk lammi ni in min an soidana phei chuan zu in te po ching ve ni ome ma se ke chuan chiang in an chin ka hre ve lowa he khuwa kau in lua hi vc in ni in a building hrim hrim chu an sakna la rei lowa khuwa chuan in thapol tak chu ni hrim hrim mai zana chuan tlaiwar turin ka chhuwa ka zandar som pani apel to mai thei tia chuan kapum nom lo wangin ina ka ho le ni in hi khodai deng lam deu thlanwal pan na kong lama om ni in kain pia hian in pakhat chawa om towa apal ve angreng viu mai ti chuan in ka thlen nuwa chuan khohar in lama kal le chu ka pe lo rio maya khotual mi kan lo bok nen thlan leina lama ka kal jok mai te ang tin in thlashung du lo chuan kamuta zo ka kamu chu kalo mu hil maya jinglam dar ni vel hani ta ome kaina tanga hlawak lo thlan mo lo lama tang chuan patling o ni nge ka hriat chu aron aw ka ti don nge aron ai phei ta lo mai ni chu kala hriat ngai mi lo ni bok nen ka hlau hle maya rizaya in kho chung chuan kalo ngai thlakar mai ami tham dan chu adang deuh zar mai le mi na an soi thin atak nge han hriat chu alo dang lam zia po ka hre chiang ani ti chuan awri chu aron nai zela kain zone kong chak deuh lai ni si ron thlen phei chuan awring zual so te chuan ka hria lau to tak kani ka thawa chu min man nge ka tho thei ti chau lo chu thom dang reng reng ka ka tang chuan ka chuak thei lowa a hre om takani thom chu thlan mo lama chuan kal phei zelin ato pa chuna re ve ta ka soi mai pakhat chu khatia ai thom ka hriat khan thom nai tak tak chi si lo chuan khuwa ui ho chu an ron bau phei zela
atop thoma top na mun wa thlen khan dar tu omang mai hinan tlan dar ta hak mai le an thom chu khochung lama chuna ron nai zela ka hria dana kha chuan zanina mithita thla hi ni ngei po karing khobar ve le kain pia omte chu thoman shebe em ti zo tum tak chuan muthil katuma kazun la chu achuak em mai le ngal ma se kazung ngam bok si lo ka than la chuan min bual hu du maya kamu hil thei si lo lum ka ti bok si zuna chuak bok si nen ka huai sen na zong som khom chuan ka bazung lui ta ni kalet le lama chuna tlanin ka tlan phei dor maya tlangwala pumpa alo doi zep thei ngei mai le zun chuak ka re ta boka kamu hil ve thei ta thola chu kala hai zui nen tlai dewa thlan mo lama chuan ka kal ve a achan vela tling lo deuh anu lai manani thlan po chu kan lai zo thuaya kan ho pheilama chuan kain piam mi te na chuan tuin chuan lampa chuan kalut koya zan lama aw ka ti don nge ai ka ti zok don khami thom kha an shebe empty te ka zota pa ber chuan shebe itlai bar de tura kan lo nga ya atimaya he chuan kaum dan te chu ka hrila pa ber chuan aron ai pheilai khan bangong atang hian ka lo bia ka bi ti kha a hre thei nge engma ati tu omang mu ka nei lo ati bok hemi chin hi atha ai dan chu ni mai se athlain anu pui fanau te lo dan hi kan bel vele lo kange pa bera bora la tanga kar khatna tlai lama chuan chung ko ho chuan zanri an kil ho do na khwal khua tanga chung khatron kal te point an la puya chutianga puitling ho erong bol an boilai chuan kota uai me bungrua an la da kir lo tle ma zong an la da khoma chuta chuan an chung te khwala tanga ron jin te zinga mi an nau pang ron hruai kumsom mi vel chuan pa ber lo thu chu aba moni ome ani chu tlan thuaya anu bula chu thil mu chu pasila anu la chuan I mu sual mai niyang alo ti sak maya ani po angoi vele mai bok chumitlaya chuan engma a mu chhun zom to lowa zan lo niya nu ber chu toilet ponan siama chona in thiara heti hun hi zandar ko vel bor ani to ome chutianga nu berin thiar chu aronawa inchung lama chu tlan lu chakher maile ko harina riak tur tlangwa lo mu to mitlem tele an chung te ron ria pui tur te chuan makti deuh hian ano en deuh ha mai lom pindana chuna tlan lu thuaya an chung te ho chuan thilam zia chun lo zota a soilok du lowa anu dewa chuan a pasal na bula chuan in thir lai khan ponam atanga borok ron runa turan siam ko jim te zona tang chuan an pa o chi mai khan a min pumina ron kowani ome a hlau tuk chu a in thir lai po ngai sak to lo chuan hlau bak lengin aron tlan lu ta lo ne anu hi anu le pa te kholama apem ta dai maya engma thom chu soizui om talem lo bani ram huai na thonge yani tuna karon soi tur hi atak tak ka hriat ve nge ania han phua chop vel engma om lova ma se mishing ming le he thil thlen na khuai ro ta lang kher lo mai la a tha ome kumsang ni som kum khan pathiana har tharna ka chang ve lo maya heti lai hian kumsom ni le pathum mi vel chaw kalania kei hi ka chanchin hi kan ta lang ve shim te ang karol thar chu hlima tangin mejel zugru kaching chhoutana atira chuan ko vai mo thil dang eng motal elo phe chuan zu poka zutui ve theilowa ma se thian ten an han zu kha chuan ka chak ve tlat zela ti chuan zoi in zial chu no pangte ni si chuan ke dik chhota der mai atuina ka po chhojina phe chuan he to takani ti chuan thil danga pakai zelin zu poka he chhota zela kumsom pariat ka thin meu chuan rol thar thazat poka nei lo kapuam deuh tral to ni mai hen ka hria kapa boral to nen kau naute me chia ve kan ni boka hlau tur wa kha nom lo boka anni point ti ngai na wak chumin hre to lowa kumsang ni soma hian kan khuwa chuan gospel camping kan ko ran chuan an buat saya ke po zuk ni le pian thare em point be selo chon kalut ve taroi mai wa nei thak takin ka piang thar ve ta hlok mai ni
ka pian thar ve ta ka chuan rong bol na ron nei tu te tim chu zui ve ka chak maya pathian hena podil thapin ka chung te la chuan be se na an nei sang zela ato pa chuan ka zui ve ta kan chuan ma sabera chuan thingtlang khuwa ve thowa hin rong bol na kan nei do na camping lu jan tang chon bo ro chu ani te uwa mai a hlim pol an hlim view line then khat zuruile thil dang roin an ron in pulu ta kan camping nei na khuwa hi barmaram ri te pania dam doi khoi po anom nual nin an soya camping po kan tranta an rui te re chowa pathian thulama kan han lu ta speaker chuan a soi thiam boka atam jok rui chu ron lu te po an nem tran to tia chuan tlangwal nge pa ka hreta chi alo chu angengin counselor ten hial chu hrat hle maya pathian thuna chu a hrezul mai boxi ke tak phei chuan han ti wak na ka hrelowa nirai tho tran chan lai tim howin tong train biakin chunga hun kan man lai chuan camper zinga mi chu an ron tlan lu ta an thian pa boi tho chuan ron soya kan tong trai chol lai takalo ni bok nen ke ni bo kan kal nga la kan va thlen chuan an lo man beta alo mengrang na sangi mai le achil phon te chu alo latlana samaya ameng pual ru mai bok nen ke tak phei chuan ka voi khat to na ni bok nen ka hlau ti ti ni ma se launa ti lan kha chi si lawa ka thian te ho chuan an han boi pui sap sapa a chak dan kha mak takani paliana ni big lawa chuta oroi hlawti na sa ti hria de mai hiana ma kha azoriti mai te ang thrui han nei wak mela pulo hrim hrimani chutiang mi lek ni si chu patling pasari don po chuan an lo chalbek ne manglowa speaker in pathian thua han soya a han be ve tran khatianga phekha chuan auring na tan na sakhop maya anua chuan zoi na thom po re zela muhil tadai ang maya azoi nge lai cha speaker chuan alu chunga bible ngatin tong traina a han dei lea chuta charon mengkok maya thil sa taka de ang mai hina meng bial kok mai atala aw trial na samai speaker po chu auringin thinnu le ti tak zetin pathian hena thanpuina dila ato pa chuan chu pa chu azoi de nuk maya amu hil ta hle mai ni speaker chuan churuma om zong chu tong trai rola rota kan zo apo chuna har to lo reng speaker chuan a tha to e tin ke ni po kan let lea atuka chu pa ngai ven chon ka bakal ve lea chuta chuan jannama thil thleng chu engma lo reng lo ma se ama chuan thil thar ka mutlat mai ama chu pathiana siam thana changchiang ti ka hria anua chuan mi hnial zut ang kha nei to lowa pathian ha sakna kan nei chang te chuan mitui nen ban pharami wen ne na chu apuang ve thei ta ni ram huai na tho te hi alo mak thei ngei mai pilim chungi bodan mak kumsang kha zakwa songkwa pariya thalai khan mizoram kho chaklama kho pakhat barmaram ren hai taka khian mei thai chung kwa anu ve thina nu berming chu pilim chungi niya pa no pangte te mi pale mei chia neya au pa zo po kumsong pani mi vera niya mi pa zo kania anaw zo khi kumriat mi vera niya apasal hian kumthum kalta maya khan asa jumei do sana hetiang hian pasal po nei to lovin apa te chu atul pui tariani lo ne eizong thin an niya apasalina chuasan nuwa chuan aram nam le inlam na chu atho ko vek angai ta ka wangin ataksa poina tuara ama po ani telin atarni te po hina hriata chutiang chuan mi puile dombi ngai em lo chuan apa te chu ana chom ve thei ta zelani nikhat chu pilim chungi chu amain khodaya chuan thing tu phor turina kala vai khatna thlen chuan choma chau alani bok nen thing phur tur chana chuak le ta chuta chuak le chu tlai rong bol huna po chuna ron kir le ta reng lo mai zanria bar hun to apo aron kir tak lo wang chana fa te chu an trap de pur to mai chutianga nu ber thom hria tur om ta si lo chu an then umami pizabi chuan afa te chu khoya nge nu om ti lo zo ta anni chuan thing phura chuak anaron kir lo thu chu an lo hrila pizabi chuan ni chu anin lama hruai pheya chote eitira apasal bula chuan thilam zia chu hril tanga la anpa po chuan alo ngai thu tak khop maya ti chuan
ขดลางเอ็มละปุ่นบวยลบินชินมนายไว้ปาเฮาจุอันปุ่นโคมาอันคุยนะตัวทิ้งตัวรันลากนะเบรฟ้ามัวลำปันจวนปัดลิงปารุกไล่ไม่จุอันจุยชัวกะอันรินนารำจุอันเทงะไม่เชลเลตอสไลท์อันเกนังอังจุชีอินอันเพกจนะมินิสอมนูเวลาจวนไอเอ็มเลอปวนลูกคุมนิอมตะกันหัวอันปากจูอันนูหันช่วยจุยตัวตักเนียลปวนหัวลวะจุดีไลจวนขดช่วงจวนปิลิมิเบาทูจุอันอุทังเวเซละขัวมีป่าอาเชมาซาเปียงจุอันหลานคมเซละกาลวะมีสมงรวลเป็นเจ็ดจูอาทิ้งผลน้ำมุนาจวนอันมโตนี่มุนโอยเลเชิงเชียฮันิลวะเจ้าจกจวนจุไลมุนจุอันดับนุนเลตาจุดาจวนทิ้งเรานิมปิการเดวะอมาจวนทิ้งเราอาศัยปุยลวินเจกบัวว่าไม่จุอันมุตามีดังปอนันปุงคมทัวยะมาเซนูมาจุจงไลเวลาจวนอตบเดวตกมายะที่จวนอินเกาคมทะเลอินเจ้าจกจุอันหันดับนุนเลตาจะมีจานาจวนเองมาเร่งอันมุตโตลวะจันไลเป็นหัวจนงาโคมินจะมีจานาจังจวนอันมีจนนาจุอันดูโตกะอตุกละมาจิงการจังจนตัวรันดิโทเลอินงาโคมนตัวมุนเตจุอันสอยะที่จวนคนละมาจวนอันโหดัดตาสังไม่นี่อตุกาจวนอินงาตัวมุนอาจวนมีจารวลเจตัวจวนกัลโคมาช่วยตูเต็นอากัลตัวจุมีปฐมเตนันเชนสังะเฮมินีเฮียนคำเลงดชาเดวน้ำมุนเตจุอันดับโดนะอันฉันจูคมุจอยนิงเออันเชียตโตวางอันนี้ที่จวนอันไทยตบชัวจวนอันหันจงเลยอะมาเซจุมินีอาโปจวนเองบังเบสเอนัที่สร้างไทยตัวอมปอันมุลวะจันดาร์เวลาจวนอันดูโตเวเลตานีอตุขวลวาร์จวนอันเชนมขวจังปอยรันจนปุยตูอันอมเวนุลโตมาเซเจ้าจกอันหันดับเลปอยอันเบดอนโตนับเบลชาตูไม่อันนี้อะจานจุอารันนิโดนตาไม่สีอามานิลามินอันเจ้าโตบกเนนจุมิจานาจวนจันลำจุโอลเวพอชายนันเสียคนละมาจวนอันอินจุยโฮเลตันนักไม่อินละมาจวนป้าเตจุปิลิมนูเลป้าเต็นอันอินละมาอันอมปุยะอันเอาจกจวนทิลจุอันเสถียมนุตุกลาวะเอาจกมีไปรอเองกิมเสถียมรัวนีเวโตบางินอัจฉริยะโตไม่หันเนมจจุอันอมเมลวะนี่จุดที่ยังอินละมาโปนูเลป้าจงตัวรัฐกช่วงไทยโตโลเต็นอันอมปุยลาดลายจวนอันอินละมาจวนอันเชนมนูพิจาวิจวนอันอาร์ขวลลอยทัดูเราลอยตัวมาบ่อยลายจวนอันเชนมพิลิมิเตกมทั้งจังมีประคัดหวนมงน้ำจังจอยเลเจ้าตีเสียดงอยอารอนเจ้านักจูหัวตัวตีเสียตัวเรื่องขวดโจเอาหน้าเมลให้ชุดโตเนนตัวนี้อาศัยฟักไทยแล้วว่ามุนเตจนเอ็นจุยวงไม่อันลำปันจนกัลนายะอันนี้ในเวียวนัวจวนตุงเอนี่อาเสเทตาอันเชนมโนพิลิมชุงเงยไม่จูเหล่านี้อาเมลเตจูอาเจรินามาจูปอร์ไม่บกเนนอามาจวนในงดงามเหล่าจนปัสสาวจูเอาทัวยะอันป้าปอรอนกัลทัวยะมีดังปุ่นเจลินพิลิมิปาเตนละมาจวนอันจินันสิลทัวยะอันนี้จูจาวินาบาลเลมายะอาสัมเตโปจูกุมตั้มตักคุยโตเราอังไม่จวนไอ้เพียงนกเนงไม่ที่จวนอันนี้ลำไอจนป้าเตอินลำปันปุยจุชาอันตียะอันนี้ช่วยเพียจันจินเสียเพียงจูอันหลานโคมเจละเช่นขัดอามาได้นัดตูเราจับโรยเลยเรามาบังจงลุงปอันมนุกไม่มาเซอันปูดานเราอามาเบิร์จูเบียกลากันนี่เราบกเนนตัวมาสวยเทฮันมเราว่าที่จวนปิลิมิจูอารังเทียงเบรินอันโคเชนมาดำโดยน่าอันช่วยทัวยะนิทุมเจ็ดอันวงนัวจวนอารอนโฮเลนเฮตาฮิจวนมาโปชาตัวอินอันเบียกลากตัวคบไม่จุดาจวนป้าจวนที่ลำดานจูโจตาจุดาจวนเฮติเฮียนช่างตานีอัตรงกำมังเฮียนดาตาไม่ละขัดยังอวัยเนี่ยตัวพูดตัวกัดชัวข้ามักตักไม่พูดตัวกัลจุกะหุพูดวิเอาไม่อันชุลงดลาข้ากระเสวตุมสังโตเนนกะกัลลุยตัดหัวอามุนกับวัดเห็นโปจวนเองมาหันเหล่าตัวเรโมหันดังลำโปกะมูอินกระเสจวงเหล่ากะทิ้งพูดตัวจุลากซานิโปกะกะอินทนเจ้าทัวยะนักตุกลำมาลักเลียตียะทิ้งเราร่างปิการมีจุลากชัวลูกะตานาเตียกะเจเล่าไล่จวนที่ลุมริมทางเดือดหัวไม่ฮิรอนทัวจะมีจินาจวนกับบุลเวลก
ka mu thei si lo rang chuan mi lo thli reng tu anom thla thian ka hria ka thing tan lai chu ka zawanga ka ho thuayang tiril ru ka put lai chuan ka thlang luka chuan mipa othian khur khuri ka hria ka zu khoi thak chuan mipa palian de mai korpo halo ataksa mul thor mai chuan ngun thluk em mai hian mi lo thlir dau mai ni chu ka kha te kha chi ngal vek maya kau chuak thei si lo ani la chuan alama chuan kal turin mi lo hui zuk mai amak lutuk ka hlauna chu voi le khata are ngal duak thei rei tak lo hre to ang mai hian phur takin ka pana abul ka thlen chuan ka bana min ka ya chuta jina chuan ke po hian kan kal to lo kan thlok del ni mai hian ka hria mun pakhat kham ni nge in ka hria sang vak lo bula chuan min hruaya chuta chuan pitar bal de mai hi lo oma chunu bul ka thlen nuwa chuan chu pa min hruai tu chu ka hriat lo karin lo bo da mai chunu chu sual takani ambula ka chung zong chuan min ti du da in min ngai sareng maya karila tram chuan nimna engna ber nge ka hriat lo le change lai mu ni om tak te min nei tira ka korwak lu tuk tur ro a chok ve zela kanu bula ka chung khan zan char ka bo zan char ang kha ni mai turin ka nga ya atopa chuan atira min hruai tu kha ron kir lea chunu pitar nen chuan anin hauna sa khop maya an thu soi kha atira kha chuan ka hre thei beka ma se ka soi chhon le don hian ka hre to tat lowa anin hauna sa le tila adik mai ome ti chuan min hruai tu khan mi ron hruai lea kanin bul huana khan min din puin kal turin zaizer bok chuan min ti le ta keima ka kalchina chuan ka chawin ka soi zia chu ka hre ve le chawani ti chuan abak thil thlen dan chu in hriat chin kha ni to mai tina soi ta ni pilimi thil soi tangun taka kan ngai tua chian chuan ram huaya po hian apel deuh le sual deuh te hi anlo ve ni thei mai angem le lian kunga mi mumak kumsang kha zakua somriat kum khan pulian kunga chuan lungpui zol ram khuatanga dar kar zet kal ngai lawata na neya ani hi heti hunlai hian kumsonga ral kai don to ani ome khati hunlai kha chuan mizomi pa kha chuan sam hi anlame baklova anzua de ufur tela dik ome tuna kan pa te hausoi dana phe hi chuan mi kha an 95 thape vaklo boka anlang upama viau thinin an soya andik po karing lian kunga chu achung te tel lovin lungpui zol rama chuna riaka bu senga hun chhodon to bar than chuang kai don trana ruwa tuyala tam viau thotia chuan jan khat chu alo chunga thlam sira khamang reng deu lungpui tolo ta chuan mi tuimo om tla thina hria amit vai ni tura nga ya zanria bar khama chuan am thla ka chuan thingpui sen inin a hoi kual vela alo chaklama chuan lowa thom ni om ta ka hrele ta hetiang hi chu mundanga ria to na po alo hre fo to thina atan chuan thil thar ani to lem lowa ngai po ngai sak zui lem lo chuan a hoi po hoi son hi lo chuan a thingpui in lai chu a in chhun zom maya thom po a hnure lo te a chuna re ve mai bok zan lo reya rama chuan a ria ve mi tanganom lo boka ti turom hek lo le amuta maya zandar som vela chuan a thlam pi lungpuya chuan suka thil deng redup dup ang mai hi hria angai thalo na bak po ne lo chuan junram thiar pa en pia tum chuna tho chuaka thlam lu ka chuan tingin lungpui ding thim khup thlaengina a en dul ru hnoya chuan tuimo kalkuan ni om tak chu wa muwa azung tuat po ngai sak to lek lo chuan a thlir zui reng mai chumi po chuan thil ti lai chu thul e lo chuan anam lai ni om tak po thul e lo wa pulian kunga chuan au chu han thian kharin chumi po chu ading ve chot mai lungpui chunga mi chu mei chian ni ngei na hria aron thirlet ve vung maya chutianga anin enring lai chuan chu lungpui tang chuna zuang thla maya ramlama chuan chak em main jan thim hnoya chuan tlan che phei ta vak mai ni pulian kunga po chuan a mei chher puasa tapsira tun chu thuklo lawa ma chuan rolin a chem ka hi thuaya chunu kalna lam chu aba bi kwal vela mishing ke thla ke tang po lang chuang lo chu muwa lungpui chung zo lai chu han ena lungpui chunga leitlem lo om po chu alo ra bel tut mai
chung ran a hnuwa po chuan a ke tang om reng a hmu chuang lowa hemi tuma thil ton hi ari te bula soya ari te ho point an enve sapsapa a ke thla chiang takalan na po chuan a ke tang chu hanrin zon tur taknial po an hmu lowa pathil chui thui deuh te chuan phung nau oi mu ni chu an ti sak taringot mai ni mei che moi rual Japan rama chuan nula mel tha tak mai oma a pasal nen khosa ni kha chu pasal chu mi padang nen anin ngai zong ti a mu chua ka themrim je thena moi chu a benga tanga beng le lam thlengin a ruala dam chunga ta na mel ti cheta ni chu mei che chu a pasal chuan thenin a tlan bo sana ama chu na umta anun chu damnai trem hun re takanu ang mai lo ni ta ni aril ru hale aril ru nalu tuk chuan aril ru le ngai tuana te chu ati buai hleya a moi le a mera pian phung che to tak chu thup tumin a theyang to tokin lia khonan surgical mask te chu a wa tran ta ni ni kha chu pak pakhata ankal akal lai chuan no pang ama te chu lo in fiam muwa chu pana ani chuan chu no pang mani chu pan nai zela chumi ne na chuan kamera thaim tina zota no pang te chuan mel thalo tia a changa piang te chu a that mai thina a zona chu thataka o mel thae anti be thung chuan nie tina ni chuan mai tum na chu phelanga a muile mel beng thlenga chemte riam takatai thler noi mai le ser nung mai mu rem tak le rap thak tak chu a mu tir leanga tuna hian ka mel thaim tina zo chunjom le ta thina no pangte chuan mel thalo tinan chang le ni chuan that mai thina ma se mel tha thobe tinan chan chuan anun na chu a chan himanga ma se a melan dan rap thak tak le tri bai tak ang chuan mel chu a chua sak be don che ni he thon thora thak tak hian Japan rama po soi lo le thina mitam tak chuan slit mounted women hi an hu to nge nin an soya thujiak then khata chuan zona pahnia hian in chan chuan a chua ti rang che ti an soya ma se zona pahni na chu no ti ai chan chuan a that mai chenga I mu chuna sa takin alandan le omdan ai rap thak main na sa takin a mai bun ang le lubun ang te chuan a soi sa ang che an ti thin he thon thu la takhi Japan rama chuan culture phenomenon halo niya harinam lo poizia le nolina le moina le mel thana ma chuan lawa ko puite tanarin tura beina te ra chuana entina thatakane adang lamna le ain thak dang lamna hunakal zela kuchi sake ona thon thu hi soidan sang le shedan sang ran chho zela thon thu po in thak dang lamna sang le soidan dang ran chuak zela version then khata chuan bakche hriam takemo chemte emo akeng tel nin an soya chu azona chang tu te beinan amang thinin an soibok then kha soidan le hria dan danga chuan mun big building chua sanemo pakemo angchi phuba la dunaril ru tharau sual na tho anga soipo omboka thujek then khata chuan zona pani hi chan chuan inuna chan hi mai ba ka moina mel thatna le banina na satak ape bokang cheti nan soi vele bokane cultural lama poimo na kuchi sake ona hi Japan rama chuan culture thon thu hloi soilo le hriat hlo takalo niya kan soita kang khan rinam lo na nol na le moina le mel thatna te ma chuana min mangai te kar pothena min koprem te boilo tura peina le rinam tura injirtina na tho thatak te jinga mi niya Japanese horror movie manga le anime ate hainlan photo thina a thon thu la tak mang hian mi pui hu a hi chunjom zela kuchi sake ona chanchin hi film khorna thon thu angina thoka mi te chu ngil neina lainat na le chungril moina poimo zia hriat non tira pian mang le lan dan wanga in mu si thei tu ma kanam lo zia te inrinam lo san le uire na in mi dang te tina zia le anchunga aro rel du na lo zia le ti du da na le nol na na ra chuara thak tak te arun tar lang bokani kan thil ton map zan khachu kele kapa le kanau hian khoi kan la do na kumsang ni som pakhata khana ni zandariat vel hani to ome September thatop lampang ania khoi ngal ania ambu chu lian ema atak po tak khop mai
คอยลักตุมกันเบเมกลายจวนลงเรียนเดวปัดลิงปะนิตานโปจอยจอลาวตัวจอรันลุมตัดเชียมมายากะไลเกนจวนกัดชนะกะปาอินสิลายกะเกงอโลมาติยาสิลายจุอมูเตกันทุนะตุงเอเตกะเอาลายจวนกัดจลาตักไม่เฮียนมินรอนบมานี่โคเชลาวเล็กกินกัดทัลงาลตุกไม่ดาร์กะขัดนูเวลาจวนกะหัดชาเบเลมายากันคอยลักจุกันชุนจำเลมายากะปาจวนโลฮัลโรฮัติยากะฮัลเมกะกันเอาจวนเลยจัวลาวเบลจาร์จาร์บกคอยจุกันละตังเอไม่อัดฮาร์โปอเลียนลมขบมายากะปาจุคอยนะจุกนะสันเดววางินบีสงะมันจุกะไปโรเวตราตานาติเอมวางจวนกะเสียมสกะกะเปียอนาโปจวโชเวมายาโหตัวจวนกันินบัวสยาไบรท์เลียนเวเดวกันเกงะจุตาจวนกันดามายาสิลายจุกะเกงตาริงไม่กันทางเดวลูกาจวนทอมจุอาละอมนะสัตเอมวางจวนไลท์เนนกะชุกะสกูเลียนเดวไม่เหลวเนกันเอาจวนแทงทะลุมายากะกาบดูอติยาสิลายจุกะเกนตีระกะกาตีรตานิสกูจุกาบลุตุกมายากันเอาโปจุสิลายหัวราจวนทัลเวตุกไม่สกูจุกะบลากันเอาจุกะเกนตีระสิลายมูกะละชัวกะกะอักเลียอามูดังโคลทุนงี้ไม่จุกะทุนเลตาติจวนนี่ลำปันจวนกันโหตากันโหละมาจวนทิลมักตักไม่กันหัวกันมิดไว้นี่ยังกันติมายามาเซมิดไว้จุอันโอซงโลคุมสังนี่ปะนี่กุมารำหน่วยสเปลาอินติปัลอินกาพลุมทางเอไม่คานียามินติบวยเอมาสิลายกาโดนไลนมจีอมสีเราอามักกันติขบสินมิทิโตทาฮีเฮมิจุมเฮกะไว้นี่มูนานียากะลาวเวเดวเทาไม่